ole tuna chuanin Hanibargar note zong rualin an lak sak chanchin kan enin kan ngai thla ho don ani episode ma sa kan soi to angin Hanibargar ho hi ram sakol le tlom theilo aga kan soi kha ni ya tuna po hianin an chanchin kan soi don ani tian Hanibargar no chuan an no ei turin sa apel meka sa zupui ti hian apela amana ano ei turin akwa chuanin an buka chuanin ava hruai ava kengta ei tur chu ti lai chuanin Hanibargar no te chu zong rual chuanin an lo lak sak ta dai maya heng zong rual ho hianin Hanibargar hi ano te hi eyatan po anti po ni lo allomin an loma engamo in khwal lemnan le in ti hlimnan an lo ruk sak ani tian an vorin an sepa an poma tuti lai chuanin Hanibargar nu chu apuka chuanin avalut ano mulo asak ei tur po chu chhualea an arim hriin ano umna lam chu ava panta a zong rual chuan an lo ruk saka ava en ava muta a zong ho chuan an lo ngam na samei zong pakhat kuta chuan a sia zong chuan an lo khaya changlen lo pot fana an lo ngam khop mai ano te chu thingkunga chuan an lo in fiam puya an vora changle an lo zuana Hanibargar nu chu an lo ngam thingkunga ano te han lak tum po chuan pot thalea an vora an paya a beidong me ma ti ngeina a hrelowa an tam ema wangin ti vak ngeina a hrelowa pakhat ase pu in adangin an ron beize lawangin ti ngeina a hrelo a hu hoin an ron be ron ze lawangin Hanibargar chu amang ang ema ano a han thira zong ho chuan in fiam nan an lo hmanga ano chana tum le zong pa chuan alo nam thuzel bok si atan chuan chet ngeina vak a om lo ame an pota a ke anen an pai leng lop meya ti chuan mang ang tak chuanin idea thatak angai tu ata a ti chuan khoi chu a muta a chu khoi chu a zui ta zela an bu om na lampang chu ava panta a ti chuan khoi bu chu ava muta a chu khoi chu tleman eya ama tum dan tak chuan a khoi zu a em ai ma chuanin a khoi hruaya zong rual bula wada chu atum ber ani ti chuanin khoi chu a hruai ta a khoi ho chuanin an zu ei tu chu se tumin an dula ti chuan zong rual bula chuan khoi chu ava hruai ta ni ti chuan zong ho chu khoi chuanin a zuk ta an tlan chet a sup mai ni zong ho ti ngai na hrelo Hanibargar no te po chu ngai sak man to lo an tlan san da thinga chuan an da zong ho chu khoi chuanin a zuk le top mai ni a ho in an bor a khoi po in zong ho chu tlan chia om ngai na an hrelo
an tlan an tal top mai ni apakol deuh inti huai ber pawh chu khawi lakah chuanin tlawm ta der mai tichuan honey burger chu a no la tur chuan thingkungah chuan a han lawn chho ta a tichuan a no chu a hmu a an liak a a that le that lo ten in a thingkung atang chuan hlim takin a chan chhuak ta ani honey burger hi ran cha a an lo ni mi alo ran cha fing tak an lo ni e